Bollywood ta nu patuak du tak Deepika Padukone le Ranbir Singh chu nu le pa ani ve ta chia an fam hasaber tur me chenau te du tak tun hnai lo khan an nei ane fans te an phur ema an nau te nei thu hian chanchin thar mun tin mai chu lo hi ner ngot mai nima sela he thu aya mitam tak ngai tu na pot peng tu lian zo a tatlat alandanin Deepika naute duat lai le abil pahlui Ranbir Kapoor hian inzawmna danglam tak an nei tlat me chenau te hi September ni riat kumsan hi somni pali khana pianga ole hi aphur omlai tak chu ane number 8 hi Ranbir Kapoora lucky number vani na number ania Ranbiran he number hi adu zia atarlang fo thin a football jersey ya number 8 a hachina tin athil nei sang ate po moni thin fo bok fans se chuan engtin nge niriat nia tak Deepika naute hi apian thei ti chu soizui a hlo hle an soizui na sa hle a thil thleng mak tak ni nan ngai hemi phena hian thil omzenei thuk tak a emni don Deepika fanu le Ranbiran inzawmna mak tak an nei hian mitam tak rin hlelna ati zual Deepika hian Ranvira pasalata na nei main Ranbir Kapoor nen inzawmna thuk tak an lo nei to a anin ngai zona chungchang hi Bollywood a chuan soizui lo ber pol ane kopul in me tak hin ngot mai nima sela anin zomna hian adai re tak lo wangin anin thenta a anin thenna hian fans ta thin lung atina tak zet amaro chu Deepika le Ranbir hian malam an pan ve a thian ani chun zombok tun thleng po hian anin thian thatna hi ala tha em renga abik takin henau te hi Ranbira number 8 du nia tak apian nu phei hi chuan tun hnai lo khan Deepika hian arai lai thalaka posa wangin mitam tak a thong le hle hei hian news tam taka rider angan pu na chu adik lo zia aron nem nge chiang hle ane naute pian ma chin Deepika le Ranbir hi Mumbai damdo in lampana karan tlan lai chu muania hei hian fans te ati phur hle Deepika naute le Ranbira lucky number in inzawmna mak tak an nei wang hian fans te chuan malam huna engtin nge aum chho zel don ngak lel takin an thlir reng ani tuna tak ri chuan Deepika Ranbir le an naute hi Bollywood ta soihlo ber an ni ri ole tuna chuan Deepika fanuin Bollywood film star da tena changin eng Thilpek ngia don bi chian na kan nei vele don ani Shahrukh Khan mi zong in Deepika le Shahrukh inzawmna thatak khi an shevek ome King Khan hian Deepika chu nuani veta ka wangin along puina thu athon ani thu mai ni lovin Thilpek thatak Deepika fanutan hian athon tel boka naute phekhok diamond manga chei guji khut chuak chu naute Thilpek atan hian a pe ani Alia Bhatt kumtam tak Bollywood ta an tho dun hnuin Alia le Deepika hian inzawmna nget tak an nei mana Deepika fanutan hian Alia chuan Tiffany brand kut chuak platinum bracelet diamond a chei manto tak chu a present ani Katrina Kaif thian thatak ani angin Katrina hi a thian nu naute thartana Thilpek manto le du tak petum masaber zinga mi ani Katrina hian Mickey Moto brand ngun diamond a chei manto tak a present vele thung ani Kriti Sanon Deepika in fanuanei ti a hriat rualin a thian thatak Kriti Sanon chu alom hlea Kriti hian Puro brand diamond pacifier manto tak mai chu Deepika fanutan hian present ani
Kiara an vani Deepika thian special tak Kiara hi a thian nu Deepika in naute nei ti a hriat rualin alom hle Kiara hian magic bath baby hot tub naute imbualna a thian nu Deepika fanutan Thilpeka ape ane Priyanka Chopra Deepika thian thatak Priyanka ve thung hian electric leather reliner chair Dentram brand ku chuak chu a thian nu fanutan Thilpeka ape ane Anushka Sharma thian thatak aniangin Anushka hian gift special tak mai Deepika fanutan hian ape a baby stroller naute norna Avelino brand chu Deepika fanutnena Thilpeka tana pe ane Prabhas le Deepika hi kalki film an changdun lai khan in chen thatna thuk tak an lo siam mana hei wang hian Prabhas chuan naute chopek na chair changkang le man to tak Cumin brand ko chuak chu Thilpeka tana pe ane Hrithik Roshan kumtam vak lo liam ta chung khan Hrithik le Deepika hian in chen thatna tu tak an lo nei to a Hrithik hian a thian nu hi thu mai a lompui lovin baby doll Omas brand a kor daimona cheichu Deepika fanutan hian present ane Sahid Kapoor hunrei taka chang toin Sahid le Deepika hi thian thatak an lo ni to a Sahid hian mini lin diaper bag Zara brand chu Deepika fanutan Thilpeka tana pe ane Janvi Kapoor Janvi le Deepika po hi thian thatak an ni vele a Janvi hian Deepika hi nuani awangin alompui ringot lova baby doll daimona che Cumin brand chu a fanutan Thilpeka ape vele ane Ranbir hian Deepika hi kumsani sompanga khan a propose a ichuna rukin kumthum chung anin ngai zong ti Ranbir hian a soi ane Deepika le Ranbir hian September ni riat kumsani somni pali khan naute meichia anneya hei hian celebrity huang chunga ngai ven a hlo zual tir hle Ranbir a farnu Ritika bafnani poin thojan ni tai khan Mumbai damdoina Ranbir le Deepika fanu entur hian akal ve ane Deepika hi reilote a damdoina tanga chuak turangin an soi ane Cholni khan Deepika le Ranbir hian Instagram a nu le pa ni tak tho hi a fin fianan post ane Deepika le Ranbir hian Instagram a an naute thar thalak hi an post a welcome baby girl ti caption a mangin an post ane Ranbir le Deepika hi Golion ki Raslila film a anin tonga ti chuan Lake Como Italia kumsani somparet khan anin nei ane ole tuntumatan chuan khati zong kha ani e